ama sain hei channel a boina uma wangin retak chung video kan chunsom tolowa donghua le anime lam recap hi channel a boina neuneu om du bi ka ma sen laklo tam tak kan uma wangin Marcel Universe po kan chunsom le thodon ani Facebook page ka siama channel a boina le chuan Facebook lama video kan post chunsom hi atonga Facebook page link chu comment a kalo pinanga mino follow sak vele thodon nia episode masalama khan ki palia tangin enga konin ka chua thule treasure hluzo komna Diao-an in hongdona ngain man motakin an kalve ngal ti kan thlir ro towa dynasty dang pathum mi le sa te chu engin ka chuna hmuna chuan an lo thleng khom le vek towa honglia chuan ang tin nge ke te chuan honanga kha thiam mai lo ani yuking chuan a hma an lo ti tawng khan chapi pali te hmanga arola honanga erin phua soya lindonga le sikun an lo thlen hun tur chu ngakin an rei ema wang chuan boinan to kan yan ring hial ani ma se chati lai tak chuan lindonga le yen a chuan ron thleng ve hlola honglia chuan lindonga po ar chu a hma aina chak bel le to hle ti lo kha thein chumai baka moyan dynasty a member thren khat lindonga chunga phubalak duemem te chuan lindonga chuan bumna hmanga an ho tu pa sikuna tha thuan ron soya yuking chu thongin lindongan sikuna that ti chuan oi mai theilowa lindonga chu cultivation level hiam zo kania wangin sikuna hnena chansan nein an khelawani chuti lai chuan gate palia tang chuan light color khang heron in kap chuaka asian ki palite ron thlen khom vek to wangin na ron thok tranani midang hoin lindonga chuan ancient secret ki panhilo kol tak tak tian khret chuan pakhat chu sikuna ta ni tian kha thiam ngala moyan dynasty te chu an thinarumin an ho tu pa chu bumna hmanga thangei thuan ron soileya in veipa nga ya chuan lindongan changna chansan nein an khelawani an thu sei chuan yen apo chu ti thinrim to hleya ma sel lindonga chuan alo beng dai ri thung chuti lai chuan midang dai tak pakhat a hmai ku tlat thin kha ron tong chuak veya chupa chulin lang tian a kha lo ni a hmang bok khan linlang tin a chuan a fin phakarna hmang tangka in moyan dynasty te secret ki po chu bumna hmangba ka nei lo tur thuaron soeni lindonga chuan lo sei fie vein fair takanin be thua lo soya ma selin lang tin a chuan sikuna khan second nirvana face kai to thu sein bumna te lo chuan lindonga chuan engtikong song ma a nei lo tur thua soya a thu sei chu moyan dynasty member te po chuan an lo pum hle ni linlang tin a chuan ron soi chun som lein lindonga nen chuan dynasty thumun an ni thua ron soya ma sel lindonga chu sual ema wang le a phakar ema wangin melman ni to thua soibo an thu sei chu iu khon dynasty member pakhat le hongwang dynasty member pakhat lindongan life and death reincarnation pil sala khalte po khan thuding nge ani thuan ron soya lindonga chu mi phakar takani thu ron soi vein chumai baka iu khian dynasty member thren khat te chuan an ho tu pakhat musa chu tun thlenga la ron le lo thuan soya lindonga chu na thatani nge an rin thuan ron soibu an thu soi zongjong te chuan dynasty dang pahni leader te po chu minta a linlang tian alama chuan tangin lindonga chu tha a chabi pahni te chu lak sak ve ve an tumani linlang tian 面对我们三人这小明请了 arin be tran tira chuan ian a pokar ron chukin lindonga chu ron pui veya ma se chakna chuan melma pathum telaka chuan eng thamala ni velo wangin lo ti boi tuang ba ka ni lo ani chuti lai chuan lindonga po chu amaya cultivation level sang pahni le linlang tin an be rona wang chuan invent pak ti the nei lowa lindonga chuan a demonic ape transformation le a nirvana golden body kha mang kopa ma se midang pathum te chuan an move chak tak mangin lindonga chuan ron be ron vele ngala mi pathum ngotin an be rona wang chuan lindonga chu tla hlom to pa chu vele dynasty pathum member te chuan va tha tumin man mo takin an va pan khom ngala
lindong chuan huat ema wangin than chak hlom hle ni atop thlenga lo be let ve top an tum lai chuan Diao-an dragon dog spirit la chamba nga lakha lindong charon pe ya chumi mang chuan man lai demon chikhat ancient sky crocodile an samon thei tur thua hril bok vana tang chuan lungal hlom tam taka ron thla eu king le hong le chuan lo en le mai tum big loin an power bel khomin an han be let ve ya ma se ancient sky crocodile chu ron chuakin an pe na chu lo dang let ne so hle ni lindong alo chak lu tu ka wang chuan eu king le hong lia chuan makan ti hle ya an hlima wang chuan pe let thei an ni to lo bok ma se lin lang tian a kha ron che ve le in a technique chakber pakhat sky training technique a ron manga lindong a po chuan a wall suppressing finger technique alo mang ve ngal bok an pani chuan an he to khle ya ma se lindong a chuan a technique thiam thar heavenly palm strike chu ron mang chun som le ngala anin beina chuan linang tina chu chak lo zokin tlan chia tatuma ma se yana kha ma lo dingin lindong a khana ron phak le man pha thatumina ron vit chui ngal bo linlang tina chu thi trap to tia ako chunga spirit of mu se puina chu dila spiritual taksa chu la bo chui ngal bo dynasty pathum member te an hevek nu chuan lindong an ancient ki pani an nei po chu soibui ngamanom to lowa masya mata na mangvek lowin sabi pakhat chu ye na chu pe ya ti chu nang treasure mo avala ve thei do la ni ki mangan hon portalan valu chuan hundang tai tak hian patlenga chum leifak ang takalo tam hle bok lindong ale yen a chuan an fangkwal vela anulo ka dragon ring heron kalthutin lindong ata chuan chi ai hle ya engtin nga divor ancestral sil chuan nei thei lindong a chuan zotin ataksa ancestral sil power chu lo hrevek thei ani ma selindong a chuan ancestral sil chungchang engma hre lo thu lo soya dragon chuan do tani thu ron soin a soi du lo chuan amana zon so tho tur thu soin lindong a chu phur bet thu ta diwa chuan poi lo tum ve ngal bo dragon chuan diwa chu lo tham lo hle ya heavenly demon taksa nei to lo chu atan chuan eng thamma ni lo ani dragon le diwa chuan in be trap tia lindong a chu ron tong chuakin ancestral sil chu anei tuma sa phalna thlapa nei thule apowa ro chun tura thlan thua soya master dragon chu na thu soi chu aoi lo wangin spiritual technique chikhat mangin lindong a hun kal to chu en let ta ni dragon chuan lindong an thu dika soi ti chu kha thiam ta ancestral sil nei tuma sa heitonga thi to te hre chuan makati ve hle ya alan dan po chu ron thlang dang lamin a human form aron in siam ve ya chu dragon chu king zia lo ni in green dragon lala lo ni ya ancestral sil nei tu masan en khan an lo hre to thina wangin lindong ang no pang chak lo le cultivation level niam tak ancestral sil a hlan chong chu a kha thiam mai thei lo wa chu sil chu ven him zo po ring chi lo ani lindong a chuan sil chu ven him theinan ni tina chak bel zel tur thua lo soya king zia chu nain pek na chu za sak hle ma se in pek na ringot chu tok lo thu le mi chak tak ne ngai thu sein lindong a chu dragon te technique pakhat zir ti ra tuma king zia chuan heavenly dragon energy chu dragon clan te body refine technique ani thu sein lindong a chuan chu energy po chu tor zo lo wa a refine thei lo chuan silveng him tlak ani lo tur thua se ani
King Zian lin tonga thil ti the mu chuan a thlong ve hleya hei tongan ancestral sila hlan chhon chan po chu kha thiamin diwa chuan power refine ta le in cultivate ta kher chuan lin tonga chu chung chuan hle thu alo soi ve bu lin tonga technique thiam thar chu heavenly dragon technique zikhat green dragon te body refine technique ania lin tonga chuan lom thu khilin ma se King Zia chuan alo ngai poimo lo hmel hleya aban chu vain anum na hmuna chuan nirvana energy tam tak heron thla chungchuma chu thil chu a thil pek nu hnung ani thu sein anin hmu le huna chuan lin tonga chu chuting anga nep chu alo ni to lo nge a be sei thua soya akal san ta ni anu loka chuan diwa chuan nirvana energy tam tak mang chuan lin tonga chu in cultivate tur le second nirvana face sky ve to turin atia chuti chung chuan ani chuan life and death reincarnation pills mangkhan ataksa lo siam that le tum don ani chuti lai chuan ia na kharon lang vele in a portal luna chuan tiger gate region an tia alo hruaya chu hmuna chuan tlangkang chu tuiko thlang mai na lo luang ani anu loka puar manga in siam ni om tak sakai hian a ron pana iana chuan ram changa lo lain a puar chu hi blue ta in cultivate na na mangta ni lindong ale dio po chuan lo in cultivate tran mek towa chuti lai chuan pon lama dynasty dang pathum te khalo lain sual bui mekin chabila bang pahni la tu ni an tumani thathuma liam nu chuan lindonga chuan second nirvana face akai theya masela du tok mai loin ancestral seal puina mang chuan nirvana energy cho hi blue bell zela third level nirvana face akai theita ni lindonga chuan hlotlinga in ti hleya chuti lai chuan dio khan mi hring pa ngai owa ron bethutin ani pona taksa lo nei le thei to ni dio chuan ti mel thato hleya lindo chuan makti taka lo en chiang velin dio mi hringa changthut chu hmuna ma ti hleya dio chuan kumza chunga dam to wangin zataka beturin lindonga chotia lindonga chuan chuk to turina som jing albu Polama chuan ia na khana lo nga rang towa mi pakhat lindonga pula lo uma hmu chuan makatin tunge ne khramai lowa lindongan Diao-an ni thulo sei chuan iana chuan makati zuala atak samasa kha aduam dai jok thualo soya lindonga chuan lo khapin chutinga tong lo turle dio chuti thinrim lo turina tia hlokna tam takan charthawa wangin lungoi takilan kalle ta ni anu loka dynasty dang pathum te in beina mun khan pathleng leya anwai chon lo thivek toin tun nge chung thil chu ti yang an kha thiam lo hleya chuti lai chuan putar pakhathi ronin lar thutin ancient battlefield chu achit tel tel thu le duaya ron tlai khat thua soya lindongan tunge ne lo zo chuan chu putar chuan ancient battlefield chu a him to lo thu sein anni po chu chuak vat turin atia marcel lindonga chuan lo hnialin ancient battlefield chu chan na ya lu thu le olsam taka beidon mai lo tur thu lo se ni putar chuan a Mizo tin lindonga Diao-an dynasty mi ani thu lo se ya putar chuan thuron pakhat pe in Vientiane city ron kal tur le ta chuan super seka lu tur zon na nei tur thu se ya a in teleport bozi ngalbo dio chuan chu putar chu minarana ni lo thu lo sein eng super sek mobera el darani ngai tur thua seya super sek po chu chi khang khanga anin then khang vele ni diwa chuan super sek te chu mi pa ngai muwa anin lan mai ngai lo thu le eng thile motak chu an to ngai an rin thua seya chumi nu chuan lindonga te chuan super sek a lu tum te in ti seng na mun tur Vientiane city lam chuan panta episode 39 chu top ta ni